Heng chhinchhiahna pasarihte hi a lo lang a nih chuan i thih hun a lo hnai tihna a ni thei a, Pathianin a vaukhân che tihna a ni. Engtik ni ah emaw chuan a hnuhnung ber atan thawk i lang a, khawvelin a sawi vang ni kher lovin, i taksa in a pek chhuah vang pawh ni lovin, Pathianin a koh vang che a ni zawk. Tin, chu hun chu a lo thlen hunah chuan i ti danglam thei lo ang a, minute nga dang tak ngial pawh i dil bel thei lo ang. I tal chhuah theih nan engmah tih thei i nei lo ang a, he lei hi i chhuahsan ang. Thihna chungchang sawi kan duh lo a, mahse Bible chuan a sawi si. Thih hnupiah lama thil thleng tur chauh a sawi lo a. Chu hun chu a thleng hnai tawh em tih hriat theihna min pe a ni. Hlauhna nen ni lovin, fiah tak siin, rina dik lo nen ni lovin, chhinchhiahna te nen, Bible-a chhinchhiahna te nen. Tin, hetah hian kan hriat ngai chu a awm a, thihna a lo hnaih chuan vanram chu a ngawi reng lo a, Pathian chu a lo tawng chhuak ang. Thlarau chu a inbuatsaih tan ta a, i thlarau chuan a hre tan ta. Tin, i ngaihven chuan i hre thei mai ang. Thil inthlak danglam chu i hre thei ang a, i hlau lo ang a, mahse hriatna eng emaw chu i nei tho ang. Hengte hi intihṭhaih nan a ni lo a, taksa thihna hi tawpna a ni lo a, kaihthawhin i awm leh dawn a ni. Thihna hi nunna kawngka a ni a. Mahse chu chu thlamuanna zawnga kal mai inpeih tawh te tan chauh a ni. Heng chhinchhiahna pasarih te hi i hmu a nih chuan naktuk hian i thi dawn tihna a ni kher lo mai thei. Mahse, thihna tan chauh ni lovin ropuina tan pawh Pathianin a buatsaih che tihna a ni. Pakhatna, khawvel i thlakhlelhna a kiam a. Vanram i ngaihna chu a lo sang chho zel a, hei hi i thih hun a lo hnai ta tih chhinchhiahna hmasa ber chu a ni. Khawvel leh a chhunga awmte hian a ti lungawi zo tawh lo che a ni. I na lo a, i lungngai lo, i beidawng hek lo. Mahse, i chhungrilah engkim peih tawh a ni. I thlarau chuan a bag a pek tan tawh ang mai hi a ni a, hahchawlhna atan ni lovin chenna in atan a ni. Philippi bung khat chang 23 ah chuan Paula chuan heti hian a ziak a, A ngaihna tak pawh ka hre lo ve, kal chhuah a Krista hnena awm chakna ka nei a, chu chu a tha zawk tih ka hria tiin. Dam reng ai chuan a tha zawk em? Ni e, thil zawng zawng aiin a tha zawk. I thih hun a lo hnaih chuan i thil duh zawng a inthlak a. He khawvel hi i ngai tawh lo a, nuam i tih thin te i um zui tawh lo a, thil eng emaw thuk zawk, chatuan thil emaw i duh tan tawh ni, thil tam tak i duh lo a, Pathian i duhna a lo zual zel a, sum tam tak i it lo a, awmze nei thil chu i duh tawh zawk a, mi rilru hneh tumna i nei tawh lo a, Isua hmuh i duh tawh dawn a ni. Korinth thawnhnihna bunga changhnihna chuan. Van ata ka awmna tur sim tuah chak em em in he mi inah hian ka rum tak meuh si thin a a ti a. Rumna, chakna, nun a hrehawm vang ni lovin vanram chu a nawm zawk dawn vang a ni. Tunah hian chutiang hriatna i nei a nih chuan rilru buai i ni lo tihna a ni. Koh i ni a, thinlung kehsawnna lam a ni lo, kul chona a ni lo a, i thlarau chuan Hetah hian ka tan engmah a awm tawh lo a ti a ni. Tin, chu chu thih duh vang hrim hrim a ni lo a, chu chu nun hmasawnna zawk a ni. Hebrai bung 11, chang 13 atanga 16 na chuan leia mikhual anga awm mi rinawmte chanchin a sawi a, ram nuam zawk, vana mi duhtute an ni. Pathianin i duh zawngte a thlak danglam a, khawvelin a chelh theihna che a hloh a, i thlarau chu a awm rengna tur hmuna kal turin a inbuatsaih a. Hei hi Bible-a chhinchhiahna chiang ber te zing a mi a ni. I thi mai rih lo a ni thei. Nangmah danglamna a lo awm ang a, vanram pawh a hma aiin a hnai tawh zawk ang. Pahnihna, i thlarau chuan i taksa in a hriat hmain a hria. I taksa in a la man thiam loh thil, i thlarau in a lo hriat si, thil thuk zawk leh zawi awi tak, hriat fiah hlei theih si lo a awm a, i dam lo lo tih chu i hria a, natna rawn lang chhuak ang chi i nei lo mai thei. I hun chu a hnai tawh tih a ngaihtuahna tur chhan mumal tak i nei lo mai thei a, mahse, i chhungrila thil awm chuan a hrilh ru che a, inpeih rawh tiin chu chu hlauhna a ni lo a, hlauhthawhna a ni lo, chu chu i suangtuahna kal sual a ni hek lo, chu chu thlarau thianghlim a ni. Pathian lehkha thuah chuan Pathian mite chuan a thlen hmain an thihna an hre lawk a ni. Paula chuan Timothea thawn hnih bung li chang rukah chuan ka chhuah hun tur chu a hnai tawh hle tiin a sawi a. Engtin nge a hriat theih? Hriat chhuah tuma a zawn vang ni lovin a taksa in a hriat hmain a thlarau chu hriat tir a nih vang a ni. Jakoba chuan a fapa 12 te chu ko khawmin mal a sawm a, thu hnuhnung ber a sawi a. Chutah chuan a ke chu khumah chuan a ti tawm a, a thi ta a ni. Vaukhana awm lo, hrehawm tawrhna awm lo, thlarau lam hriatna chauh a ni. Tirhkote, bung 20 chang 22 ah chuan Paula chu thlarauin a hruai thu kan hmu leh a, thirkhai diat te chuan nghak mah se, hrehawm tawrhna chu a hmachhawn dawn tih a hria a, mahse, leia a hun chu khar a ni dawn tih a hria a ni. Thihna a hnaih chuan thil eng emaw chu I chhungril lamah a inthlak danglam ang. Thil ril leh tluk zawk i ngaihtuah tan a, i thusawi te a danglam tan a, chatuan chu chiang takin i hre tan a, i thinlung chu a ngawi chawi a, i thlarau chu a fim telh telh thin. I hriatthiamna chu a lo hriam sauh a. Vanramin i chhungril atanga zawi te a a nawr det det ang maiin i awm a, kum 10 hnu lam atan ruahmanna i siam thin chu i bansan a, thihna hlauhna chu i nei tawh lo a. A chhan chu i thlarau chuan khawvel vawn ve a tumna chu a bansan tan tawh a ni. I bula mite chuan thil inthlak danglamna chu an hre lo mai thei, mahse nang chuan i hre thei a ni. I hre tlai deuh pawh a ni thei. Chhungril hun chhiar thlakna chu i hre tawh mai thei. Hlauhna leh rapna a ni lo, hriatna mai mai, ralkhel dar thianghlim chu a ni. Chu chu Bible-a chhinchhiahna chak ber zinga mi i thihna a hnai mai thei tih hriatna a ni. I thlarau chuan i lei taksa aiin chatuan thil chu a hre chiang zawk a, tin, Pathianin a hriattir che a, chu chu hun tawp tha tak i neih theih nan a ni. Pathumna, engkim siam that leh duhna, tisa lam chauh ni lovin thlarau lamah pawh Thihna a hnaih tawh zia chhinchhiahna chiang tak pakhat chu hei hi a ni. I thlarau chuan a hun tawh tih a hriat avangin i thil ngaimawh tih zawh loh i neih te chu tih zawh nge i tum tan ta a. Kum tam tak chhunga i lo ngaihthah thin thil te, ngaihdam dilna i siam ngai loh te kha rang taka chin fel i duh a. Ngaihdamna i tih khawtlai te, inbiakna i pumpelh te, an zavaiin lei chung lamah an rawn lang chhuak a ni. Thil sual tih vang ni lovin thinlung thianghlim tak nena Pathian hmaa ding turin Thlarau Thianghlimin a buatsaih vang che a ni. Isaia bung 38 chang khatnaah chuan Pathianin Hezekia hnenah, I chhungkaw thu rel fel rawh, i thi dawn si a, i dam chhuak dawn lo ve a ti a, thihna thlen hmain thupek, fiahna, inenkawlna thianghlim leh hnuhnung ber a lo thleng a, Isuan Mathaia bunga chang 23 leh li-ah pawh he thu hi a zirtir a ni. I chhungte chungah malsawmna thu sawi a ngai niin i hria a, inhngirhngawhna lam ni lovin remna, remna tak tak i duh a ni. Lehkha thawn te pawh i ziak tan mai thei a, i chhungkhat laina te chu i ko khawm tan a, i ta ni lo thil te chu i pe let leh a, kum tam tak chhung i lo ngawih bawhpui tawh thil te chu i puang tan mai thei. Hei hi chak lohna a ni lo a, inbuatsaihna a ni. Thuhriltu bung 12na chuan, I vanglai hian i siamtu hre reng ang che tiin a sawi a. Thihna lo thlen hma chuan thlarau lama insawr zimna a lo awm a, thil zawng zawng chu a inmil leh theihna turin Pathian kohna a lo awm ta a. Mithi ni mai turte chuan mi zawng zawng hi an that vek ka duh a, ka thinlungah hian thinrimna ka duh lo. Ka chhungte zawng zawng hi inngeih tlang taka an awm ka duh a ni, bawlhhlawh kai lova kal ka duh tiin chu chu engvang nge i thlarau Pathian hma ding tur i taksa peng chu rorelna, khawngaihna leh chatuan nunna atan a inpeih a ngai a ni. Tin, i hriat chian emaw, hriat chian lo emaw pawh ni se, chu thila inremna siam duhna chu thil pek, khawngaihna, van atanga kohna hnuhnung ber chuan Tha takin ti zo la, thian fai rawh, hmangaihna, ngaihdamna leh rinna tih loh chu chatuan atan engmah inzuitir suang che tiin chutiang duhna thil siam tha leh tura nawrtu chu a awm tih i hriat chuan ngaihthah suh, a hnua thil lo thleng tur atan Pathianin a buatsaih che tih chhinchhiahna a ni thei a ni. Palina, i tawngtaina chu mal min sawm rawh ti tawh lovin min buatsaih rawh tiin i thlak tawh ang. I tawngtaina a inthlak tan chuan i chhungril lama thil a inthlak tih i hria a, malsawmna tam zawk dawng tura tawngtai i bansan a. Huaisenna nasa zawk i dil tan a, harsatna nasa tak tak paltlang theihna i dil thin chu i bansan a, inpeih renga awm theih i dil tan ta a ni. Engkim siam that a nih theih nana Pathian i dil thin chu bansanin nangmah siam tha turin i dil tan a, chu chu chak lohna a ni lo a, finna vang a ni zawk. I thlarau chu chatuan atan a harh chhuak tihna a ni. Psalm 39 chang lihna chuan, Lalpa, ka tawpna tur min hriattir ang che, ka dam chin tur nen, ka nun tawi zia ka hriat theih nan a ti a. Chu chu tawngtaina satliah a ni lo a, awmze nei tak leh beidawng taka au thawm a ni. Hun, second khat lek pawh khaw ral lo tura ngenna thianghlim tak a ni. Thihna a hnaih tawh chuan i taksain a la hriat hma pawhin i thlarau chuan Pathian hnenah danglam takin thu a sawi tan thin. Aw Pathian, tam tak min pe rawh, Lalpa min ti thianghlim rawh, he kawngkhar hi hawng la, ka thinlung hi hawng zau rawh, awlsam zawkin siam la, min ti thianghlim zual rawh, tiin. Kraws-a misual kha han ngaihtuah teh. A hun hnuhnung bera a tawngtaina chu he kraws atang hian min chhuahtir rawh a ti lo a, i lalrama i lo kal hunah min hre reng ang che a ti a, chhuah zalen a dil lo a, inlaichinna a dil a ni. Tawrhna ta chhan chhuah a nih theihna tur lam a zawng lo a, chatuan nunna a nei thei dawn a ni. Chutiang chu thihna a hnaih tawh chuan a thleng thin. I tawngtaina chu a puitling tawh a, a thuk zawk a ni. Chhungril a duh tak zetna atangin Chatuan atana inbuatsaihna an inthlak thin. Psalm sawmkuana chang sawmpahnihna chuan, Kan dam chhung ni tlem zia min zirtir la, kan lo fin zawk theih nan a ti a. Hun pawimawh zia hriain i tawngtai tan thin. Khawvel nawmsakna dil chu i bansan a, rinna chak tak i dil tan ta a ni. I ruahmanna te malsawm turin Pathian i ngen tawh lova, Lalpa min ti thianghlim rawh tiin i au ta. Chutiang a i tih chu thih i hlauh vang a ni lo a, mualphona nei lova Pathian hmuh i duh vang a ni. A hmaah chuan engmah tup nei lo, a lemawm lo, sawichhuah loh engmah nei lovin kal i duh a, i tawngtai nun a lo danglam a nih chuan i thlarau chu khawngaihna, thutak leh thianghlimna atanga a au chhuak a nih chuan chu chu mumal lohna a ni lo. Chu chu vanlam inralrinna dar ri a ni. Pathian chuan a ngaithla liam mai mai lo a. A lam a hnaih tir che ni. Tin, Lalpa min buatsaih rawh tia i sawi apiangin a chhang thin che ni. Pangana, thihna i hmuh dan a danglam tan a, tawpna ang ni lovin kawngka ang mai a ni. Pathianin thihna atan mi a buatsaih hian Thil tih theihna mak tak a thleng thin. Hlauhna chu a bo tan ta a, hlauhna chu a kiang tan a, thihna chu danglam tak angin a lang tan ta. Tawpna vawt ruih chu a ni lo a, i chanchin tawpna tur a ni lo. Kawngka a ni. I chhandamtu ang chhunga i luh theihna tur kawngka a ni. Isua'n Johana bung 14, chang hnih leh chang thumah heti hian a sawi a, In tan hmun siamin ka kal dawn hi, tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka la ang che u, ka awmna nangni pawh in awm theih nan a ti a, thihna chu a tawp berna ni ta se, Isua'n engmah a buatsaih lo ang. Mahse, a buatsaih tlat a ni. Tin, i hun a lo hnaih tawh chuan i thlarau chuan a hma aia nasain a ring tan ta a, ka thih chuan engtin nge ni ang? Tin, a tawpah ka hmu thei ta a nih chuan engtin nge ni ang tia i zawh thinna chu i tawp san a. Korin thawn khat, bung 15 chang 54 atanga nga nga chuan hnehna in thihna a lem zo ta a ti a, Aw thihna khawnge i tur chu hei hi hla thu chauh a ni lo. Chu chu ringtu tan chuan thil tak tak a ni. Thihna chu rukru ang ni lovin, inthlak danglamna angin i hmu tan a, hmelma ang ni lovin i rinna chu hmuh theih a a lan chhuah hun chu ni. He inthlak danglamna hi i thinlungah a thlen chuan engkim a ti danglam vek ang. He khawvel hi chutiang takin i chelh nghet lo ang a, thu tha lo i hriat chuan a ti hlauthawng lo ang che. Thihna thupui laimu chu i pumpelh lo ang a. I dam chhunga i lo nghah thin ang chiahin i hmu a ni. Paula chuan Philippi bung khat chang 21 ah nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni a ti a. Engtin nge thihna chu hlawkna a nih theih ang? A lehlam a nghaktu chu i hnutchhiat zawng zawng aia a tha zawk a nih chauhin chu chu enge ni ang? Amah chu a ni. Thupuan bung 14 chang 13 ah chuan Lalpa a thi te chu malsawm an ni ang a. An thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang a ti a. Chu chu hlauhna a ni lo, tlawmna a ni lo, chu chu hnehna ropui tak a ni. Thihna hi hremna ni lovin vanram thlunzawmtu anga i hmuh tan tawh phawt chuan haw lehna a ni a, chawlh hahdamna a ni. Tawpna i hlauhna aia vanram i ngaihna a nasat zawk chuan tin, hlauhna ni lo, thlamuanna i neih chuan Pathianin a buatsaih che tih chhinchhiahna a ni. Tin, i hnaih poh leh i hrethiam lehzual ang. Thihna hian hnehna chang lo, Isuan a hneh tawh a ni. Parukna, Pathian buatsaihna i dawng a, a hmawr a bawksak che. Thihna a hnaih chuan Pathianin thil a ti zo tan tawh a, thlarau lam chauh ni lovin, rilru lam chauh pawh ni lovin hmuh theihin a ti thin. Thil intawng fu pal mai a ni lo a, vanneihna thil pawh a ni lo, thlarau lam buatsaihna a ni. Mosia kha han en ila. Thlalerah khan mumal lo takin a thi mai mai lo a, Pathianin tlang a hruai a, a mit ngeiin ram tiam chu hmuh tir a, hei hi a ni, i hmu tawh a ni a ti a, tichuan a hun a lo thleng ta a. Simeona kha en ila, Messia a hmuh hma chuan a thi dawn lo tih an hrilh a, tin naute Isua a pawm lai tak chuan, Lalpa, tunah chuan i chhiahhlawh chu thlamuang takin a kal thei tawh e tiin a tawngtai a. Jakob-a kha han en leh ila, a fapa te chu a ko khawm a, mal a sawm a, chutah chuan Pathian lehkhathu chuan a ke chu khumah chuan a hlang chho a, a hnuhnung ber atan thawk a la a, a kal ta tiin a sawi a ni. Chi aina a awm lo a, buaina a awm lo, a hmawr bawkna a ni. Tin, chutiang chiah chuan tun hunah pawh a la thleng reng bawk. I thih hun a hnaih chuan Pathian chuan engkim felfai takin a lo buatsaih a, i tawn ngai loh tur anga i ngaih inbiakna hnuhnung ber i nei a, i biak leh tawh ngai lo tur nia i ngaihte nen remna i siam a, i finna leh remhriatna te, Malsawmna leh hmangaihna te chu midang i hlan ang. A pawimawh ber chu i ti zo a, pawimawh lem lo chu i thlahthlam ta a ni. A tirah chuan a thleng tih i hre lo maithei. Mahse Pathianin zawi zawiin i hun tawp lamah hun tha a dah a ni. A chang chuan chu hmawr bawkna chu kum sawm tam tak chhung i lo nghah tawh tawngtaina chhanna ang mai a ni a. A chang chuan Krista hnenah i fate an lo kal lai hmuh tir i ni a. Hei hi bansanna lam a ni lo a, tha taka hlen chhuahna a ni. Pathian chuan a fate chu tum tha tak nei lovin thihna ah a hnim pil mai mai lo a, engkim mai chu a rawn siam tha a ni. I thawhrim rah chu i ei a phalsak che a, i nunna awmzia hre turin i mit a ti var a. Tin, chutih hunah chuan i thling ril ber atang chuan Heta ka tih tur chu a zo tawh i ti a, chu inremna hlen chhuahna chu awklekna lam thil a ni lo a, chatuan thil a ni. Pathian chuan i chanchin a ti tawp mai mai lo a, pa tha tak angin chhan tha tak nen remna leh thil tih theihna in a khar a ni. Pasarihna, Pathianin thlamuanna a pe che. Hriatthiam phak lo hahdam veng vengna chu a ni. Hetah hian i thih hun a hnai tawh hle a ni tih chhinchhiahna hnuhnung ber leh chak tak chu a awm a. Pathian chuan i hriatthiam rual lo thlamuanna a pe che a, van atanga lo chhuk thlamuanna chu a ni. Philippi bung sarih chang sarih chuan a sawi chiang hle a, hriatthiam phak rual loh Pathian thlamuanna chuan Krista Isua-ah chuan i thinlung leh i rilru a veng him ang. I sawi fiah seng lo a, tihder theih a ni lo va, hlawh chhuah theih a ni hek lo. Hetiang thlamuanna hi Pathian hnen atang chauh a lo chhuak, i mamawh ber hun laia lo lang chhuak thin a ni. Damdawi inah i mu a ni thei, i lo hriat tawh thil zawng zawng chu i thla liam thei a. Banga sana puia darkar liam zel chu i en a, tin, chuti chung pawh chuan i thlarau chu a hahdam a, i chawmawlh lo a, i ruak lo a, nghet takin i awm a ni. Chu chu mihringte theihna piah lam thil a ni. Tin, Bible lam a ni bawk. Isaia bung sawmnga pasarih chang khat leh chang hniah chuan ti hian a inziak a, Mi dik an thihin hrethiam reng an awm lo va, Pathian ṭihmi lak bo a han ni a, chung mite chuan hreawm an kalsan ta tih reng ngaihtuah zui thiam an awm hauh lo, thlamuang takin an awm ta a, nun ngil taka khawsa ṭhinte chu an khum laizawl ngeiah an hahchawl ta a tiin. Thihna pawh chawl hahdamna a awm a, inmang thana ah pawh chenchilhna a awm thei a, lungngaihna ah pawh ropuina a awm. Kraws-a Isua a awm lai kha hre reng ila, a thawk tawp dawn hnaihah khan mang ang takin a au lo a, a talin a leng hek lo. Heti hian a sawi a, Ka pa, ka thlarau i kutah ka kawl tir a che a ti a. Chu chu thlamuana awmzia chu a ni. Hlauhna awm lova inpek pumhlumna a ni. Tin, i thih hun a lo hnaih chuan Krista hnena thlarau awm chu i hnenah a awm ve bawk a ni. I thlarau chu hahdam taka awm hle hle, kal mai inpeih reng ang a ni a. Tin, i bula mite chu an tap emaw, an buai emaw, lungkham nasa tak an nei emaw pawh ni se, tawpna lam i lungkham loh avangin mak tak maiin i tha vel vek a, lehlamah tuin nge lo nghak che tih chu i ngaihtuah zawk a ni. Chu thlamuanna, inrintawkna chu chak lohna a ni lo a, beidawnna a ni lo, thil hriatsual palh a ni lo a, Pathian hnathawh a ni. I inpeih tawh tih a rawn nem hnehna a ni a. Chawl hahdam turin i inpeih tawh a, tho chhuak tur pawhin i inpeih tawh tih a nem nghet a ni. Chuvangin, chu thlamuanna chu hlau suh, pawm tawp la, i tawpna tur a ni lo a, lawm taka i hawna tur zawk a ni.